Chibai ule dolzik kakang dona dolzik hi kan hianin atui lutuka siam hi ol sambok sia hi pa hian kut thak te hi omdua kuta hian tel hi han chuli langin a zia ve lutuka a chandan tur te hi chu kan du tiat khanin kan chan me anga a kan nan kukar hi ka hmang dona tel hi chu kan du zat kha kan lei mei dona nia ka lei tam deuh hleka tel po lo lum ve to a purun var so thing le hmarcha pui den som minit khat vel kan chuang ve photang purun sen pum khat lian vak lo kan sin kher kha tul chuang lawa a min ve kha chuanin a tok mai a ai eng hmarcha dip mei hi a hniama ka da a ut hi a hlo om ve a dolzik hi tel hnih ang vel ka hmanga kukara siam hi a ol sama a hmin hma a kukar hman tam hi a tha nia gas a hek lawa chi ka tela uluk deuhin kan chaw palang belmungah hian a bet ve duh lutuka a poimi a lawa a ut te nih hran loh chuan tui kan leih hunah a dik vek mei dawna chin ve photang a chino tlem ka tela a tui tlem tlem om hi kan chuang hulanga tela chhuah thleng khan kan chuangang mei hi a medium aya hniam deuh hleka khan ka da a tui po hula tela lo chhuak to heta tak hian tui kan leang tui lum no khat kha kha chu kan du zat kan leih mai anga tomato pum khat hi ka hmang tel dawna hmarcha tai ka tela mei hi a medium ka da voi thum kan phit tiranga kan off nga lang voi thum a phit to a gas ka off a kan ngak dai ve photang rim tui lutuk a tui nei kan du lo ani chuan a chuan kang vek theia mei hniam te a khan kan chuang anga dim te in kan chokang a som du lutuka thain ti zong te ni chuan in lo siam ve don nia ke channel min thlir saka wangin kalome